Zazokimi Season ii Ziaktu Maengi Ralte Thenkuana Engati nge aw khur chungin ka ti a, ka lo hre bik lo, tun lawk khan keipawn hei ka hre ve chiah alawm, an in lam panin ka tlan dawn mek e, chanchin hriat ka neih ang ang ka rawn hrilh leh dawn che nia a rawn ti leh mawlh mawlh a, ka muhil thei tawh lo. Chanchin ngaichangin khumah ka thu a, a khat tawkin Thangzelin nen kan inbe reng a, Maremrati pawn min rawn be ve bawk. Ka nun tichhetu, ka huat em em mihring pawh ni se, hetiang chhiatna em hi chu an chunga thleng turin ka lo la duh lo reng reng tih ka chiang ta. Lalroma chu nichin lawk khan in hnung lam kawngkhar atang khan a rawn chhuak a, meikhu hip nasat bakah a kang nual bawk a, damdawi in lamah an phur phei nghal a. Darkar khat vel a liam leh hnuah Thangzelin a rawn ti a, ka thaw deuh huai. Si engtin nge ka ti nghal a. Ani chu a kan tirh lam khan a tlan chhuak a, a tlan chhuah laiin an pa awmna a hre lo a ni awm e, bathroom lamah nge room dangah a awm a hre bik lo a rawn ti a. Zan thil a ni bawk nen thu chiang hriat zung zung a har dawn tih ka hria. Damdawi in lamah Rinpuia nen hei kan phei dawn mek a, nikhua a la hre lo ni awm tak a ni a, an in hi chu ti hian a kang zo chu ni deuh mai. Concrete in a ni bawk a, kan ral vek ang kha chu a thei lo va, Mahse bungrua engmah mumal a lak chhuah hman a ni lova, an lainat awm khawp mai a rawn ti leh a. Chanchin ka lo ngaichang dawn nia, eng em a ti lo che kang ka ti ve bawk. Damdawiin an thlen hnuah chanchin min rawn hrilh zel a, damdawiin an panna kawngah khan nikhua a lo hre lo lo ni a. Oxygen te nen an enkawl avangin tunah chuan a harh ṭan tiin min rawn hrilh leh a, ka hahdam ta hawk mai. Muhil thei tawh lovin ka meng kar a, engvanga kang nge ni ang tih ringawt ka rilruah a awm ngut ngut reng a ni ber. In kan sak lai khan kan theih ang tawka tha a sa kan ni a, electric wiring lam pawh rinawm a khan a uluk em em a, hmanrua pawh kan hmuh ve phak tawk a, a tha thei ang ber a thlang bawk. Current kal sual vanga nunna leh in leh lo chan an tam tawh a, thil dang hi chu kan uluk thei lo a nih pawhin hei kher hi chu kan theih tawka tha tih ka duh a ti reng bawk a. Kan inneih chhung khan mipa tih takah chim lim tak a ni bik lo chungin zan mut dawna tukverh kalh leh kalh loh check bakah TV leh current hmang chi khawl kan neih hang ho chu a check kual ngei ngei thin a, keipawn kha lam kha chu a kutah ka dah tawp zel reng bawk. Khawvar hnuah ka awm a nuam lo chho leh a, ka khawsik tlem a awm avangin damdawi ka ei a, ka mut thilh leh a, thawh ka haih leh palh takin tiin U Sangi hnenah school ka la kal theih loh tur thu message in ka va hrilh lawk thlap a. A la hma deuh avangin a thawh phei chu ka la ring chuang lo va, a thawh hun huna a chhiar atan ka dah lawk a ni ber. Ka harh leh chuan dar kua a lo pel va tawh. Ka khawsik awm lo mahse ka lu a rit luk a, ka hrawk nat zia lah chu tuar tham tak a ni. Peih lo deuh tak chungin ka tho chhuak ta hram a, tuilum leh tulsi in ka tum chuan ka tulsi kul a lo thi tawh a, inchunga an neih ringin ka han chho va. Ehe! School i kal lo a ni maw? I van nawm loh hmel ve a lo ti nghal a. Nimin atangin school ka kal tawh lo, ka hrawk a thip riau va, tulsi in nei em ka tih chuan an dahna atangin min va laksak a. Ka tawng zawngin ka hrawk lah chu a na em em mai a, damdawi pakhat hi a rawn keng nghal a. Chu ei ka siam sak ang che aw, tlem tal ei la, damdawi kha i ei nghal dawn nia, chaw i la ei lovang chu ka ti mai a, a tih leh chuan ka bu nghat a. Min tlawh lo satliah mai mai emaw tih laiin i lo dam lo reng si a, engah nge engmah i sawi loh tiin min hau zui a. Chaw ka ei chak lo ti mah ila min siam chak lui ta tho. Chaw tih tham ka ei ta chuang lo. Inah ka chhuk leh a, nilengin ka khawsi ka reh ta mang lova, ka lu lah a na bawk nen. Tlai lamah ka peih lo viau chungin Matetei nen inentir turin kan inphur chhuak a. Test theih ang ang kan test hnuah engmah natna hmuh chhuah an nei lo. Tunlaia leng mek, hritlang khawsi ka kai ve anga ka la na deuh a nih an ring ta ngawt mai. Ni thum chhung chu ka tho harh ta meuh lo. Khawsi ka san bakah ka hrawkna nen hritlang ka kai chho ta tak tak a. Ka khua a sik lah chuan ka tlun titih zel mai bawk. Chhun lamah ka ni in min vil deuh chawt a, zanah ma Tetei a rawn riak ve thung. Ka nute engmah hrilh ka phal lova, ral atang chuan inngaihtuah a nat em avangin an buai vak ang tih ka hlau a ni ber. Ka ni phone hmang thawmah ka harh a, ka tho chhuak tur chu ka khup a sai dar dar thei. Ni dang angin khawsik leh lurit bur a awm tawh lova, ka khuh zawnga ka hrawkna lutuk pawh kha a zia ta duak. Ka awm erawh chu la hnawk tak a ni. Awhaw, i lo tho alaw? Ngatinge i lo thawh a, i ril a ṭam em ni? Min hmuh veleh ka niin a lo ti sawk sawk a. Ka inbual chak lutuk. Ka bal lutuk hi niang ka la dam chian theih lo, a zawhna chhang lo hian ka ti a. Mai mai che hian, tumah balh vanga thin awm ngai lo. I duh leh naktuk chawhma lamah i inbual dawn nia. Pu Luran tunlai hritlang chu ni thum tal a awh zel a ti a, vawiin hi a ni lina a ni tawh a, i zia chho dawn ta niang. Balh te pawh hreawm i ti ṭan thei ta e, a ti leh duah a. Inbual ila chu ka dam nghal huaiin ka ring, ka ti leh chu. A ṭul mai mai lo. Tuilumin ka hru dawn che nia, chhangban i ei duh em? Nizanah mah tete in i ei theih takin tiin a rawn hawn a, ka kang vek a. Ka han la nge, nge, chawi ei duh zawk a ti leh zung zung. Engmah ka ei chak lo teh nangin thil ka ei mumal lo rei duh em a, tlem tal ei ka duh a, chhangban chu ni mai rawh se ka ti a. An in atangin chhangban leh thingpui lum sa a han la a, Maman a rawn zui thla ve a. Ehe, i va han che ber bur ve, hmelchhe bawk, damlo bawk, bal bawk, ngaihzawng nei lo bawk a rawn ti nghal zuah zuah a, Romalsawm. I chak dawn lo lutuk tih bakin ka chang peih lo. Ka hlau lo ve che emai, nama dam lo che zawi lutuk khan engtin mah min ti thei dawn lo. Pen keuh che pawh ni ila i tlu thei ang chu a ti leh mai mai. Tlaiah vawksa ka siam sak ang che i ei teuh dawn nia a ti zui a, vawksa sawi suh. I sawi zawng pawn ka luak a chhuak ka ti hlur mai. Tlaiah Usangi leh Janetin min rawn tlawh a, thei thu leh thu lo chi min rawn ken nghek mai a. Chaw aiin ka ei chak zawk aniang, grape leh thei hai den ka ei ve nual mai a. A thu lam erawh ka pum a ruak em avangin ka ei tam ngam lo. I dam chian var hunah chauh lo ka lang che, i la na sia, i kul chaw rei dawn lutuk. Kan buai reng reng lo ania, school lam chu ngaihtuah ngai lo an pahnihin an ti a. Ka inthlahrun an hlau tih ka hria. Zanin chu hla kan zir dawn a, kan rei hmel deuh si a, mama a rawn riak mai dawn em ni? Mate te in a ti a. Chahpui ka ngai tawh lovang, vawiin chu ka zia tawh alawm ka ti thuai. A, rilru i la ti nuam lo. Duh leh ka lo haw hunah ka rawn chhuk mai ang, a ti ṭalh. Ka dam loh chhung khan phone pawh ka khawih mumal lo va, phone call lo kal pawh pick up loh ka nei nual reng bawk. Rinawma engtin nge a awm zui tak zel pawh engmah ka hre lo va, ka zawh miau lo avang aniang, Thangzeli pawn engmah a rawn sawi bik lo. Mala, i nu ka lo bia. Malan a nu phone a lo pick up chuan ka ti a, Ni, engtikah ngei lo haw dawn, ka sawi hre lo ang mai hian a rawn ti lauh lauh. School chawlh hunah aniang, min ngai tawh mi ka ti ve a. Ngai a, ngai vak lo tho. I maw, i lo haw hunah futsal boot min nei sak la, ka thiante pawn an nei vek a, a rawn ti leh a. E, min ngaihchhan ka hre chiah, a fair lo tlat nui chung hian ka ti a. Maw, min lei sak rawh aw, a rawn la ti. I nu phone pe phawt mai teh, tha deuh khan lehkha lo zir la, i fel chuan ka leisak ang che ka ti a. Phur tak hian a au a, ka nui hak hak mai. Ka insu a, naktuk lama tih tur ka inhmakhua anih hi Maremruatin a rawn ti nghal lang lang. I buai thei bawk sia. Langa inhlawh tur ten awm lo mi, kar khatah vawi thum vel lo kal tur ang pawn ka ti ve a. Awm te pawh an awm ang, kan ngaihven lo hrim hrim a. I rawn sawi takah chuan ngaihven tur a ni, i va reh ve a, a ti zui a. A tawng zung zung ang chiah a, che zung zung chi ni a, a rilru a la tha tel leh zel bawk. A ni kher hi ni lo se, keini inchhungah hian mo kan kawl thei kher lo maithei. Tih tur ngah reng, buai reng kan ni a. Mi taima vak lo tan chuan kan in hi chu a hreawm ve khawp ang. Hritlang khawsik ka kai a, tunkar school ka la kal lo. Min ngaihtuah ka hlau a, engmah ka rawn sawi lo a nih kha ka tih chuan, Aw, chungte chu sawi tur che lawm, ka nu pawn a rawn awmpui thei reng che a, a rawn ti nghal a. Kha vang tak khan alawm ka hrilh peih loh cheu, in nufa khan in phili chung zel a, nui chung hian ka ti a. Ui, i u pawh hian Chemi aiin ka nui chhun zawk min ti ziah nia nui chung hian a rawn ti ve leh mai mai. Tuna engei ana a rawn ti leh thuai a, ka ziah tawh tih sawiin ka nu engmah hrilh loh law law turin ka ti bawk. Genoma te kha engtin nge an awm tak tim ang reng tak hian ka ti a. Damdawiin atangin a chhuak tawhin ka hria. A van nei ang reng khawp mai. Inchhungah khan a tan rei ang reng nen a taksa kang chhe nasa lutuk pawh awm lo ni awm e. A tir kha chuan meikhu a hip nasat vang khan nikhua a hre lova a rawn ti duah. A ni tak chu an lainat awm ang reng fan deuh tak hian ka ti a, niang chu in mai ni lo, a chhung a awm zawng zawng an chan tluk a ni a, tunah chuan Hriati te nen an cheng ho rihin ka hria a rawn ti leh mawlh mawlh. Tunlai chu sawi neuh neuh a tam khawp mai, i ex hi a che fuh lo deuh nge ni? Dawr lamah a lei ba, a tam avangin dawr pawh hi a ran hlei thei lo mai ang tih hlauh awm an tia. Chutih lai mekin hetiang hi an tawk zui leh a, an lainat awm tak tak a ni, a ti zui leh a. Kha kha ka lo hre thawi a, kan inthen atangin kum thum vel chauh a la ni a, kan inthen lai khan dawr lah a inlamuk hle tawh bawk a, engtin nge chuti maia lei bangah vek leh tla chhe tur ang maia a awm theih le ka ti. Rinawma te chu pawisa thilah a fir tehlul nen zuai ang reng tak hian ka ti ve a. In inthen hnu khan a chena ve bawk em a ni. An nupa pawn honeymoon hmangin Thailand te an han kal a nia. An zinna kha a hau tak u chuak lo a nih pawhin sum chu an seng fe dawn tih a chiang reng alawm. Dawr thar a ni ai mah a sum lama buai lo ten an han nei chho ve leh bawk nen. I awm lai kha chuan inchhung mamawh zawng zawng i hluah atangin i tum vek thei a. Tunah te chuan dawr atangin engkim tih a ngai ve tawh a, a nupui lah hian ama nu leh pa a la chawm an ti leh nghal a rawn ti leh bawrh bawrh a. Mu chungin Maremruati nena kan inbiakna kha ka ngaihtuah let neuh neuh a, Rinawma te nupa khawsak dan hi kan rin aia mak a lo ni mai angem tih thlengin ka ngaihtuah kai a. Ka hriat dan khan CE pa hi sipai pension niin a nu hian puan than tur a nei thin a, a nau mipa te pahnih erawh pakhat drug addict niin pakhat a nupui te in lamah makpa chhung khungin a awm thung. Suma han puih zui ngai tur an nih ka hre lem lova, mahse ka hriat lai ang kha an lo ni tawh lo pawh a ni mahna. Message in Thangzeli ka bia a, ani pawn Maremruati ang tho khan ka reh vang vang chhan min rawn zawt ve a. Ka dam that loh thu sawiin Rinawma te chanchin ka zawt leh ta tho. Thian ho ngang kan ni a, ani hi chuan ka chhungte aiin Rinawma te chungchang hriat a ngah zawk ngeiin ka ring. Ka rawn call mai ang che a rawn tih chuan keimah zawkin ka va call ta a. Ui, i pasal hlui chanchin chu i lo hre chak awm hle mai maw? a rawn ti fiam hlut a. Sawi mai mai teh. Engmah ka hre zui tawh lo bawk nen, an tha zel em tih te hriat ka duh ve lawm, an lainat awm ve bawk sia ka ti ve thung. Maremrati sawi ang tho kha a rawn sawi ve leh a, mahse ka beng verh zak tu thil dang a rawn sawi tal tlat. Hei ngei hi Thangzeli ka zawh leh kher chhan pawh a ni bawk. An ina kan zan khan Jenoma kha bathroom chhungah a tang a ni awm e, amah pawn engtin nge a tan theih a inhre bik lo va. Ama sawi dan chuan khami zan khan chaw ei khamah awih awm loh khawpin a mut a chhuak a. Zan rei hnua toilet pana a kal lai pawh hi a hre chiang vak lo a ti a. CE lah chuan bathroom ah a lut tih pawh a hre bawk si lo va. Chuan maw, thil dang leh chu CE sawi a nia. A nu boral hnu hian an inah thil eng eng emaw thleng a awm thin a tia. Thuruk sawi ang che che hian a rawn ti ta a. Mak ka ti lutuk a, sawi leh mai tur pawh ka hre lo. Keimah bula thil sawi pawh an ni lo a nia aw, ka hrilh che hi thuruk tak zet a nia, ro enga min hrilh ruk a nih hi a rawn ti leh zung zung. Hriati te in lama an la chen thu leh an in han thawm that leh lam pawh an la ngaihtuah lo tih te a rawn sawi zui leh luam a, a thil min hrilh sawi chhuak lo turin min chah nawn sek bawk. Matetei lo haw hnuah khumah kan mu dun a. Zan dangah kha chuan ka room chhunga thutthleng sei awmah a mu mai zel a. Mu chungin kan ti ti a, an hla zir har a tihzia thu leh a bialpa chanchin kah pah ang reng tak hian a sawi siam siam. E, in kang kha u Roma te in a lo ni reng a, ka nu chuan a lo hre kawr a, engmah a lo sawi duh lo ve ngei a ti deuh hluai a. Ve ngei a, engtin nge hriat bik a nui chungin ka ti a. A ni te chu a, YouTube a eng eng emaw ngaithla hrat a nia. WhatsApp vela an thil post hlek lah hi maw a forward peih mai bawk si. Thil a hre thei teh mai a nia. Inkhua in kang a hriat rual rual khan tu emaw ber a va be nghal dawn tih a chiang reng alawm, nui chung bawk hian a ti ve a. An khawngaihthlak thu vel a sawi zui leh siam siam a, eng vak mah ka sawipui ve lem lo. Muhil tawh ang, i chauh awm awm nen insiam tha sat sat pahin a ti a. Ni thum ka tukhum hian lukham a si nileng zak zak ang a nia, mut ka kham lutuk ka tih san mai. Dam renga mut hi chu a nuam, dam loh chuan mut a nuam chuang lo reng reng asin. E, U Sawmsanga hian a lo be tawh ngai miah lo che mi a tih zawm leh daih a, be ngai nang ka ti tawi tak. Niminah an bank ah ka han kal a, kan inhmu a, tha deuhin amah zawkin min rawn bia a, a ti a. A nih tak chu, hmelhriat tiin that a lo chhuah ve te pawh aniang ka tihsan leh mai a. Min tina tawk bawk a, a chanchin hriat ka mamawh lo tak zet. Nupui a nei tep tawhin ka ring, ka tum loh deuhin ka ti chhuak hlawl. Nupui maw? Aa, ka awih lo e a. In inthen atangin thla hnih pawh a la tling lo va, nupui neih ngawt thu awm lo, uar fe hian a ti ta tlat. A ho emai, ani lam chu sawi tawh lo teh ang. Ka dam tan mek chauh a, Ka nat zual phah palh leh hlauh ang nge ka tih chuan a nui a za nasa mai. Matetei mutthilh hnuah pawh ka muhil thei ta reng reng lo. Engmah mumal tak pawhin ka ngaihtuah chuang lo. Thil hrang hrang ka ngaihtuah kual a, ka mutthilh hnuah pawh ka ngaihtuahna a buai ang chiah khan ka mumang a buai deuh nuai mai. A chang leh Sawmsanga ka hmu a, a chang leh Rinawm a. Ka nu nen kan lo inkawm thul. Ka harin dar sawm lo ri tawh mah se ka muthilh chhung khan ka mutui tak tak pawhin ka hre chuang lo ve. Khawsik awm leh tawh lovin ka zia chho ta zel, khuh erawh ka khuh nasa ngang mai thung. Thil ei a tui hlawl lo avangin engmah ka ei thei lo va, thil ka ei theih ngang lo avangin tha ka nei lo em em mai bawk. Doorbell ri ka hriat avangin bedsheet ka phah that lai kalsanin kawngkhar hawng turin ka phei a, U David-a a lo ni a, paper bag leh tiffin box a khai a. Lo lut rawh, khawnge ka la, i va bawr ve ka ti nghal a. Ka lo kal a nih hi, i thil tur ka rawn ken che a tih chuan a thil ken ho chu mak ti deuh tak hian ka en a. Tiffin box leh paper bag a khai dawhkana a dah hnuah bag danga khai min pe a, ka la ve mai bawk a. Enge a? ka ti ha. En la, chawhmeh saw chu ka siam sak che a, hetah chaw ei nghal turin ka rawn keng phei nih saw a tih chuan min siam sak a, hetah chaw ei tum a nih chuan i ei turin i siam a nih ber chu a ka ti nghat a. Ka thil siam i ei kha tu em a, ka rawn ken sak che lawm mawle, lawm hle ta che a ti leh mai. Khawnge nu ka ti leh rih a. Niminah ka nu nen Aizawlah an phei ta nih kha, a inentir a hun a, tumanga awm chuan kar tharah a lo let ang a ti a. Chungte chu han kalpui ve bawk awm che ka ti nghal thuai. Aw, a zawng zawng te chuan inkalpui sen a ni nang. Mahni thu thu awm kan nih loh hi a ti ve thung. Paper bag a a thil dah ka en chuan hlim deuh mai hian ka phawrh chhuak a. Lehkhabu an release thar pathum lai a lo ni a, lehkhabu chhiar nuam ti chi ka nih zia hi keimah min hretu tan thil thar a ni lo. Ka va han lawm tak. Tunlai chu phone leh laptop khawih tam loh deuh ka duh a, ka chhuah peih vel leh lei tur ka zung ang ka lo tia sin ka ti nghal hluai a. I dam deuh tawh nih hmel e, i dam loh thu pawh engmah i sawi duh lova, min en hrang sawt em mai, lungawi vak lo hmel pu hian a ti a. Chutiang lam pawh a ni lo ve a, phone pawh ka khawih peih lo hrim hrim alawm, a ni leh engtin ngei hriat ka ti leh hnuhnawh a. Friday khan Madetei nen kan inhmu a, inhmu lo phei ila, Ka hre dawn miah lo a nia, unaupa lak tlak loh anga min lantir i tum niin ka hria a ti leh duah a. Azi hian a zirtir tha che nge, i va han tawng thei sawt tak ka ti nang nang, a nui huk huk duh chauh. Ka thil tih lai ti zo turin ka kalsan leh rih a, ka la chau rau deuh bawk nen bedsheet phah tha mai mai tur pawh ka chau titih zel mai a. Inbual laklawh lai te khan ka chawl vang vang a, inbual tur pawh hian hrisel tha ta lo ngai em em tih te ka ngaihtuah phah ta rum rum a nih kha. Chaw ka chhum a, a bak chawhmeh chu a rawn keng vek tak tak. Chaw ei hi ka la chak loh em avangin ei tur pawh ka la siam tha peih meuh lo va, vawiin tlai erawh chu chaw ei pui ka neih bakah a chawhmeh siam tui ka ti ve deuh bawk a, keimah tawkah ka ei hnem ve khawp mai a. Ka thleng seng min pui a, puih ka ngai lo ti mah ila min pui tho tho. Lalroma te chanchin kha i hre turah ka ngai ngawt che a, chaw kan ei kham hnuah a ti a. Aw hria e, a zia lo khawp mai ka ti tha ve mai bawk. Nia, an lainat awm ka ti. Nunna em chan lo mah se, a bul atanga engkim han din thar leh tur chuan a huphurh awm dawn em mai a ti ve bawk. Thil thlen dan ka hriat ang te min zawt a, engvak mah hriat ka neih bik loh dan ka sawi chuan awih loh hmel tak hian min en a. Thi chhunga a awm tih hriat chuan che zeuh a la awm ang a, a ti ta khurh pek a. Awm ve bawk ang chu. Thihna em te chu tu chungah mah thleng turin ka duh hleinem, bung deuh ngawt hian ka ti a, a nui ta huk huk. A che chhe chho riau mai a, a pawi ngawt mai. La innei reng ula hetiang hi a thleng em aw tih te ka lo ngaihtuah a, fan deuh tak hian a ti a. Thleng tho ang ka ring, ka ti ban chat. Esa hi a la reh ta vang vang nge a ti leh daih. Yes, reh mai loh te chu tih tur nei hek lo ka tih liam san mai a. Ka lo hre chiang viau che emaw ka tih laiin ka lo hre chiang lo ngawt mai che in ka hre ta. I rilru a nat leh nat loh pawh hi ka hre thei thin lo. Rinawma nena in inthen kha chuan i rawn inbuan rak ve mai a. Tunah hi chuan i lo puitling ta lutuk nge ni? I mizia a dam raih reng mai a, i danglam zo vek tawh a ti leh duah. A awihawm loh em mai a. Engmah danglamna ka nei lo uar fe hian ka ti a, nei teh reng mai. Dik tak chuan Rinawma nen in inthen hnu khan i mizia a inthlak danglam chho alawm. Tunhnaiah phei hi chuan hriatthiam har tak i ni tawh. Esa tan pawh hriatthiam i har khawpin ka ring a ti leh chu ngaihdan ni lo fe hian ka en a. Enge ni pawh chu i sawi kher zel e, inzawmna kan nei tawh lo tih i hre reng sia ka ti ta hmak. In inkar tawpna chhan hriat ka tum lain i phal lo bur ringawt a, ka ti lui che nih chuan min hmelma en ang tih ka hlau ve bawk si. I duh loh lamah lah hian i sual ngil ngil si, a ti bul bul. Nang pawh i duh lohna ti lui dawn che ila a theih deuh loh mai, mihring dan ve reng alawm ka ti ve tlat. Kan nu lah chu mang ang a, mama luhlul bawk si, Zari lah luhlul bawk, engtin nge niang a ti chhen tawh mai a nia a ti leh chu ka tlak karh. In buai peih mai mai a nih chu. Nupui a nei dawn tih vel kan hriat thuai ka lo ring asin ka ti leh ta mai mai. Ka rilru na mah se, na anga lan ka tum eih lo. Engmah hian a tina zo lo che chu nih hi maw a ti ta ringawt mai a. Pasal pawh ka then thei a nih chuan ngaihzawng then te chu har hek lo mawle ka ti leh mai. Nupui nei dawn tak tak vaih che chuan ka na hle dawn tih ka chiang em em thung. Rinawma kha ka pasal a ni a, fai hial kan nei dun hman bawk. Keimah a Sawmsanga nen an khawih theih hi a inang lo. Rinawma ka neih chin kha Sawmsanga hi nei ve in khatiang khan tuar dawn ila chuan ka tuar chhuak zo dawn lo tih erawh ka chiang em em. Mihringah hian hmangaihna a inthlak thei em ka hre lo va, Rinawma kha ka hmangaih lo chu ka ti lo. Mahse Sawmsanga ka tawn hnua ka phurna leh him nia ka inhriatna ang kha Rinawma lakah khan ka nei ngai lo. Mipa tha tak tawn hi i phu asin, a ti leh a. A sawi dan chuan engtin emaw tak min khawih a ni chek ang. Ka awm dan a danglam thut a, ka ṭah a chhuak ta tlat pek. Ani kha ka ring a, rinawm avanga midang rinna ka neih tawh loh kha amah ah khan ka rinna zawng zawng nghat leh theiin ka awm a. Mahse, A tan a lo hlu tawk lo a nih ka ring, aw khur lek lekin ka ti ta halh. Ka ta tura ruat i ni lo lai hi hriatthiam har ka ti thin. Mahse tunah chuan Pathianin nupui tha tak min hmangaihtu min pe a, kei pawn hmangaih ngei ka tum bawk. Ka en dan che hi thlak duh fo mah ila harsa ka la ti. Unaupa tha tak nih a, i nat lohna tura ven reng che i ka duh dan a nia. Esa lakah hi chuan i him ang tiin ka lo thlamuang asin mawle a ti leh charh charh. Ka tana Pathian ruat chu a lo la lang ve mai ang, an lo lang ta lo a nih le. Chu pawh chu ka nih dan tura ruat a ni mai. Engkim hi pawm thiam ila a hahdam mai e ka ti ve a. Ka laka feelings a la neih thu a sawi lan zauh kha hre mah ila sawi zawm ka tum lo. Nupa kara inrinawm loh nasanna tuartu ka ni a, englai mahin ka tawrh ang kha midangin an tuar ve ka remti ngai dawn lo. A haw tur a motor dahna thleng ka han thlah a, kan titi chho dun mawlh mawlh a. Ka ni te a tlawh kha thu sawiin kan lut kawi zuai a, rei awm lovin kan chhuak leh a, Mate tein min rawn zui ve bawk. Kar thar a lo thleng a, school ka chawlh rei tawh vangin la chak vak lo mah ila school kal turin ka insiam ta tho. Ka awm rei peih loh leh ka haw leh mai aniang chu. Ehe, i lo kal peih a ni maw? Ka thawhpui ten min hmuh chuan an lo ti laih laih. Ina awm reng chu ka dam thei dawn loin ka hria. Rawn hawi harh ka mamawh ka tih chuan u Sangin, Nia, i lo kal peih hram chuan a tha. Mahse naupang ho bula au au mai hi chu hrisel that a ngai em mai, i tlin meuh ange mawle a lo ti ve a. I la na ve hrep a ni maw? I hmel a tla nghal dak mai Pu Biaka'n a lo ti ve bawk. Chu e tui lo rei ber hian min ti chau alawm ka tih chuan antibiotic ka ei vang a nih an rin thu an sawi liam liam. Class vawi khat ka lak bak chu ka awm zui peih ta chuang lo va, thawhpui ten min hrethiam bawk a, chawhnu lam chu ka haw leh ta nge nge. Ni hnih ka chawlh leh hnuah ka zia tak deuh avangin school ka kal leh a, ka nileng peih ta. Hetiang em em hian hritlang khawsik ka la na ngai lo. Ka mutui lai doorbell ri in min ti harh hlawlh a, ka mu mang emaw ka ti leh rih. Mahse kawngkhar kik ri ka hriat leh takah chuan ka tho thuai a, kawngkhar ka hawn hmain misual an nih hlauhna ka nei leh thut. Tunge awm en tumin pawn lam en a awm atangin ka bih leh rih a, tunge awm ka va hmu chu ka phu deuh zawk mai. Kawngkhar ka hawng chiah chu min rawn bawh titih a, zu in zeuh chang a nei tih chu ka hre tho nangin a rui lai hi ka la hmu awm pawh ka hre lo. Khawnge awm sehchilh deuh nuaih hian a ti a, tu maw ka ti he haw a, amah kha mitenawm pa kha a ti leh nawk nawk. Thutthleng lo hnai berah ka thut tir a, a let nghal tawp a, a muhil zui nghal emaw tih mai tur a ni. Hei, i muhil ringawt tihna mi tih pahin a lu ah ka sawi a, a rum ṭuah ṭuah a, ka phun hlak mai. Kawngkhar ka kalh leh hnuah a mut lohna lam thutthlengah ka thu a, engtia han tih tur nge ngaihtuah chungin kawi sawi deuh taka a mu chu ka en reng. Sana ka en lah chuan zing lam a ni vung tawh mai si. Kai tho ila haw turin tih pawh ni ila a ngaihna awm ṭhak lo. Chutah reilo teah thli a rawn thaw hum hum a, kawl a phe zuai zuai a, ruah a tla zui chu ni der. Boruak inthlak danglam chuan khua a tih vuah deuh tak avangin room atangin puan sin tur ka va lak chhuah sak a, a mut dan ngai ngai a mut tir reng chi ni hek lo. Sawmsang, harh teh tih pah hian a lu ah bawk ka sawi leh a, a rawn che a, mengmang lo hian min rawn kuah thut a, min la kuah nghet em em zui. Hey, min thlah rawh tih pahin min kuahna phelh sak ka tum a. Kal suh buh nuaih hian a ti leh nuah nuah. Min kuahna lah chu a thlah duh der lo zui. I mut dan hi siam rem phawt ang ka tih chuan a rawn meng zawk nangin a maimit chhing leh nghal mai. Zui lutuk mai hian a insiam rem tumin a che a, ka pui vat. Rem deuh zawka a mut takah chuan a pheikhawk ka phelh sak a, puan ka sin tir leh a, engmah hre zui lovin a hnar zui leh der tawh. Room lama mu tawh lovin thutthlengah bawk ka mu ve a, eng emaw palah tiin light pakhat ka off duh lo. Ka mutna atangin Sawmsanga mutna chiang takin a lang thei a, a muhil hmel ke en reng. Mipa chhe lo tak, incheina engkim inhmeh thei khawpa pian thiam leh officer mi zahkai em em kha tunah tak hi chuan a ang miah lo. Hahdam hmel takin a muhil a, a sama thur deuh te chuan a lan dan ti danglamin a ti lang naupang deuh sawt hian ka hria. Engvanga hetiang taka rui nge a nih ang? Chutah ka inah ber kher a lo la kal zui bawk a, rui lo se chuan a lo kal hauhin ka ring lo. Kan inthen tih sawi lo mah ila, Kan inthen tih kan awm danah a hriat vek a, vawikhat mah min rawn be leh tawh hek lo. Ka ni tawng lang lang riah ka harh a, rang takin Sawmsanga mutna lam ka va en a, a lo awm tawh hauh lo. Felfai thlapin puan ka sin tir kha a lo thlep thlap a, kawngkhar ka mutna atanga a lan theih avangin ka va thlek a, a lo inkalh lo avangin a kal tawh tih hrilh hran pa ka ngai lo. Chemi, i tho tawh em? Kawngka bul atangin ka ni in a rawn ti lang lang. Tho tawh e. Pawt hawng rawh tiin ka au let a, rang takin Sawmsanga ka sin tir puan ka va la a, ka puan nen room ah ka luhpui thuai. Chengkawl ka rawn suah che mawle, i chaw ei la tui fum fe lo em mai, hei hi ei la i zia deuh ang, room atanga ka va chhuah chuan a lo ti nghal a. A van tih zia ve. A tui ngawt ang. Min lo ko la ka lo suak mai tur a nia ka ti ve nghal a. Lo chhuk a har hleinem. Nizan chu tunge maw ka pangpar dahna su ni. Gate sir lama mi pot lian pahnih a lo keh a, kawng a zau tehlul nen helaia mi kher kher han sut ni. Thawmte i hre lo maw? a ti zui duah. Ka rilruah Sawmsanga kha lo lang zuk nangin sawi chi ah ka ngai lem lo. Engmah chutiang pawh ka hre miah lo, a van ziah lo ve mawle ka ti ve ngial. Ruah kha dar thum velah a sur chiam mai a, khatiang hun lai vel kha a nei ka ring. Ruah sur hi chuan inchung sira a rin khi a nan ri vak zel a, a bengchheng thin lutuk a, kan room lah kawngpui lo lamah a awm daih bawk nen a ti leh barh barh a. Ka ni pot keh vel en turin ka zui chho va, a sawi ang ngeiin a pot lian pahnih an lo keh chu niin Sawmsanga rawn ruih dan em em atang khan amah bak a ni thei lo bur. Ni a liam leh hnuah pawh Sawmsanga'n thawm a rawn nei zui chuang lo. A hma ang bawk khan a rei leh ta veng veng. A zi i lo haw phei hnuah ka va tlawh a, chaw ka ei nghal bawk a. Mamai hmu ngai em? A zi in min tih chuan ka lu ka thing a. Tunlai chu kei pawh ka hmu ngai lo reng reng. Enteh, in awm dan hi ka hrethiam thei lo cheu. Tumah mah hian ngaihzawng dangin nei pawh ni chuang si lova, engatinge in then ngawt ta? a ti leh a. A ni te chuan nei e ka ti ringawt tu kuri maw a ti nghal a, ka bu leh mai. A nen zui leh ka ring lo kei chu a ti teh ngawt, a ho em mai, sawi tawh lo teh ang. Ka va haw nge, lo indim deuh la, in pa velah hian a duat thiam lo ropui che si ka ti zui duah. A i tih ngawt ngawt, a fel ve zia chu a, an pa ṭan deuh mai hian a ti nghal hlar a, ka nui a ti za ngang mai. In ka thlen hnu lawkah Zotei nen kan inbia a, U Lawma an zai hun tur vel min rawn hrilh pahin Rinawma te inkang vel chungchang kha a rawn sawi a, rei fe kan inbiak hnuah kan dah thei hram. Zar, i dam maw? Tisat ka enkual dan dan laiin hmeichhe aw hian a rawn ti a, ka inher nghal vat. Ka bul maia Kuri leh Sawmsanga lo ding reng ka hmuh takah chuan ka ip deuh chawih thei. Aw, dam alawm, in tha maw? Zangkhai vah hian ka ti a. Dik tak chuan, a tir phat atangin Kuri hian min be chhe ngai lova, Sawmsanga nen kan inngaizawng tih a hre chung pawh khan engmah min mil lohna nei awmin a awm ngai lo. Hei vang tak hian lo huat ngawt na chhan tur min siam chak lo hrim hrim a, ka haw dawn a nih chuan mipa in ang kan ngaizawng ve ve tih bak chhan a awm thei lo. Chu lah min kawp der bawk si lo. Vawiin tlai lama mi tur em ni i en a? min tih leh chuan ka bu nghat. Vawiin hi a zi i piancham a ni a. Chaw ei turin min sawm a, kal ngei ka tum rualin Sawmsanga te pawh an kal dawn tih ka ngaihtuah thleng vek. A dul a kiar tawh bawk sia, dul kiar tana hak nuam deuh tur ka zawn sak a nih hi ka ti a, a ni tak chu keini pawh hi enge maw kan lei sak dawn ni, han thlan tur hi ka hre lo lutuk a tih chuan amah mai sawi lovin keini a tih lai tak kha ka hre chiang viau. Ka duh ka hmuh tak loh ah chuan dawr danga kal tumin ka chhuahsan a, ka chhuah hnuah ka lo tang nasa hle tih ka hre chhuak chiah bawk. Dar thum pelh hretah ka thleng phei a, engineer mah ni se a zi i a chawl thei lo. Dine out an rawt zet nangin anmahni in lama tih an rawt leh ta zawk a, i rawngbawl erawh ngai lovin catering ti tur an be fel thung. U David-a piancham kan lawm tum khan Sawmsanga te nen kan awm ho tawh a, An awm dan kha hmuhnawm ka ti viau lo chungin hmuh loh theih an ni lo va, zanin hian eng tak thleng leh ang maw tiin ka hahdam thei meuh lo. Ka thlen atanga rei lo te ah Azi-i rawn haw a, Sawmsanga leh Kuri an rawn thleng zui ve leh bawk. Heti khawpa an inzui chunga an inngaihzawn an la ring thei lo hi U David-a te nupa ka ngei lek lek zawk. Ka lo rin lawk ang ngeiin ka hmu hne hluah hluah mai a, hmu lo der tur pawhin hmun khat a awm ho reng ka ni a, a theih der bawk si loh. Haw thuai thuai ka chak em em a ni tawp mai. Ka nuin min rawn phone a, thawm a bengchhen deuh avangin pawnah ka va chhuak a. Minute nga vel kan inbiak hnuah kan dah a, in lama let ka tum chiah chu Sawmsanga ka hmaah tak a rawn ding ta chut. Be lova hel mai ka tum laiin ka ban rehkah tak a rawn hmer ta chat. Min thlah rawh tih pahin thinthlak ka tum a, a hmer na sauh mai. Thil ka hrilh lawk ringawt dawn che, hlauthawng suh a ti hmuk. A awki a nelawm lo hle chungin ka hlau lem lo. Sawi dun tur leh min hrilh tur i neih ka ring lo. Nge, i nupui neihna turah min sawm zawk dawn? ti el fe hian ka ti let salh a. Nupui neih ka tum ka hre rih hleinem, nang lahin kei aiin mi pasal i thlang ta zawk sia a ti ve hluk a. A awah chuan tenna a lang chiang ngang mai. I zak lo hle a ni ka tih bak chu sawi tur dang ka hre mai lo. Ka hrilh tur che pawh hi chu lam bawk chu nia, warning a ni zawk mah ang. Ngun deuhin i lo ngaithla dawn nia, a ti leh hmuk hmuk. Ngaithla duh lo viau pawh ni ila, ka ban reh ka chelhna a nghet fahran em mai a, han kalsan ngawt theih pawh ni chiah lo. I hun kal tawh ngaihtuah la, a, ngaihtuah pawh ngai lovin i la theihnghilh lo zawk tak ang. I na a, kei min tawn khan i move on chauh tiin i sawi kha. Mahse tunah hian i chunga thleng ang chiah kha midang chungah i thlen tir ve leh ta tho si a, hei tak hi ka hrethiam vak lo. Hmeichhe ho hi in mak ka ti zawk dawn nge a tih lai mekin chutiangin ka chungchang sawi theihna i nei lo thinrim takin ka ti tawp. Aw, nei teh reng mai. Ka chhungte venghim tur hian dikna ka nei bawk a a ti leh chiah chu i chhungte ka ni lo ka lo ti leh a. Ni lo ve, nang chu ni hauh lo mai. I nunhlui kha i hlimpui lo a nih tak tak a, i rilru pawh a na ve tak tak a nih chuan i mipa kawp mek hi kalsan ang che. Tun hi warning angah ngai la, a lehpekah chuan i zah ram ramna turin chet ka la tawh ang. Awki dam tak anga lang, hlauhawm ru em em si hian a ti leh a. Insawifiah tumin ka ang hman zuau nangin insawifiah a tulna ka hre leh ta lo thut. Min rin dan che pui pui, chiang taka hria ang maia a sawi sak sak avang khan Thu dik hrilh tum hi a phu ka ti leh ta lo. Ka duh zawng kawp turin dikna ka nei. Midang pawn min tina thei anih chuan midang tihnat ka hrehna chhan tur awm bik hleinem. Chuan, min thlah la, haw ka duh tawh e ka ti ve ta siah siah. Min thlah rual rualin ka pet tek sawn nghal a. Mahse na taka tawng khum lova kalsan ka ui tlat. Lawk, ka la sawi zo lo. Ka rinzia che hre reng chunga hetianga min lo ngai leh ka rinna i tichhe duh hi a hma chuan mak ka ti a. Keimah leh keimah zawhna ka inzawt fo bawk a, mahse tunah chuan a chhan ka hre tawh. Mipa, hmeichhe vau tawk lek an nep i lo nih avang chiah a nih hi, khatiang khan mi lo kalsan theih. Ka hmuh i fawhna pawh a hul hmain hmeichhe dang i fawp leh thei mai reng a. Nuthlawi zun chuan a lo phuarna tawk lo che nih kha tiraw. Eng pawh ni se, i thil sawi kha engah mah ka ngai lo tih ka hrilh nawn leh hram ang che, a nih phawt ka ti leh nghat nghat a. Ka sawi zawh rualin ka nui a. Hetiang reng reng hian ka mihringpuite hmaah ka la inring tawk ngai lo. Inchhunga ka luh hma che in Mate tein min rawn bia a, Lo haw teh. Kan inbul lawkah hian u Roma awm reng a, min rawn call a. Nangmah hmuh lawk che a duh tih a sawi a, ka nute pawh engmah ka hrilh lo. A tlai lutuk hmain lo haw la ka duh. U David-a kha lo inthlah tir hram teh. Ani khan a hnar haw thei deuh vang, midang hria hlau ni awm tak hian a rawn ti sa sa a. Ka rin loh lutuk thil a rawn sawi avangin Sawmsanga nena kan inkhakna lam pawh khan ka rilru a luah zui lo. U David-a pawn atangin ka phone a, a pick up veleh Madetei thil rawn sawi kha ka hrilh nghal a, kan inbiak lai rengin a rawn chhuak chu ni nghal der. Kan in lam pana kan tlan laiin biak pawh kan inbe meuh lo, engvang lo kal nge a ni ang tih bak ka rilru a awm lo. U David-a pawn ka ngaihtuah ang bak hi a ngaihtuah ka ring bik hek lo. Kan inkawt kan thleng chiah tiin kan inkawt atanga hnai te kawngkual thlen hma chiah a Rinawma motor ding ka va hmu nghal a. Ka va be dawn nge engtin nge niang ka ti sap. Biak a ngai lo. Maw lo der la tawk mai. Kei pawn va biak kher ka tum lo. A kalsawn hun duh leh ka nghak anga i inah a lo kal ta anih pawhin ka awm ve rih mai ang. Lo chhuk bawk si lova a kalsawn ta mai lo anih chuan ka va be dawn nia dam thluam hian a ti a. Kan pahnihin ka nite inah kan inzui lut a, Madetei hmel a hlauhthawnna lang ka hmu nghal chat. Engmah sawi lovin ka lu ka thing a, Chahbi lak pahin lo leng thla la ka ti zauh. Kan pathumin kan inzui thla a, darkar chanve vel lai kan awm tawh hnuah pawh a rawn kal ta reng reng lo. Mate tein a motor la awm leh awm loh a han en chuan a lo awm tawh lo va. U David-a haw turin ka ti a, an in lamah inleng an la awm reng a, helaia awm bo rei lutuk hi a fuh tlat lo. I hlau angem? Ngaihngam chiah lo ni awm tak hian dinchhuah pahin a ti a. Ai, hlau hran lo ve. Inah hi chuan tun ang hunah min rawn luhkhung ngam mai lovang ka ti a. Ka ngaihdan chiah a ni tak tak bawk. U David a haw hnuah Mateti nen kan awm a, an in lama riak chhoh mai turin min ti mah se ka duh miah lo. Dik tak chuan min rawn hrilh tirh khan min chhawng a ni mai a, tunah chuan hlauhna ka nei leh tawh lo hrim hrim. Zan laiah lo kalin thawm bengchheng a siam ang tih ka hlau a, pawn lamah ka kalh hnan cheng a, zing hma tawkah ka rawn hawn sak leh mai ang che a tih leh pawh chuan ka duh chuang lo. A ni mai mai hlau a tlan chhe nun hman nawn leh hi ka tum lo bur. Midang pawisak luat avangin mahni intih nat leh intih hrehawm ka tum tawh lo bur a ni mai. Matetei haw ve leh ka intifai sawk sawk a, ka mu ta than. Thangzeli ka call a, Tehhlawl che chuan a rawn ti nghal lang lang. Rinawma helamah a lo zin a nih hmel a, i hre chiang em? Thil dang sawi lovin ka ti nghal tawng. Ka hre miah lo, tunge hrilh che a? a rawn ti a. Zanina thil thleng vel ka sawi chuan mak tih hmel tak hian a thaw hap. An chhiat tawh atang khan Serchhip lamah an la awm char char a, an in hi chu tun kar chho atang khan an khawih tan a, a rawn ti a. Ro enga kan zawt dawn bi, amah bawkin a rawn ti leh zat. Zawt duh lo mai rawh. Amah hmu lo mai la, a car ka hmu tho va. Ka be hmiah mai ang, min hmuh chhan tur a nei lo hrim hrim ka ti nghat a. Chu pawh chu a tha zawk mai thei, ngaihngam chiah lo ni awm tak hian a rawn ti ban chat. Rei fe ka ingaihtuah hnuah hre ang reng takin ka call ta nge nge. Mahse vawili lai ka call hnuah pawh a pick up lo vek. Min hmuh tum ni si, engvanga call pick up duh leh tlat si lo nge maw a nih hrep ni. Min rawn hmuh tum buai suh, nang nen sawi dun tur kan nei lo tih i chian viau tawh kha. Ka man tir duh mai ang che tiin message ka thawn ta hram tho. Zinga ka harh ve leh tho lovin phone ka check a, Rinawma message a lo awm a. Khawngaih takin inhmuhna hun min siam sak hram rawh. Ka tan mekna atanga ta chhuak tur hian nangmah bak rin ngam ka nei lo tih a lo inziak kalh mai. Awle, zanin atan chuan khati chinah khan duh tawk leh phawt ila, naktuk zan hi ka dah theih dawn leh dawn loh ka chiang lova, ka dah thei dawn lova nih chuan a rang lamin Hriattirna ka rawn dah dawn nia, zan in atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek u le.